I zavaiin good morning vek ule. Ni thar duhawm tak Lalpan min pe leh ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukin zinga a thu thianghlim kan ngaihthlak ho tur chu Mathaia bung 26 na a ni. Isua an phiar. Tin heti hi a ni a, Isuan chung thu zawng zawng chu a sawi zawh chuan a zirtirte hnenah, Ni hnih a chinah kalhlen kut a lo awm dawn tiin hria a, mihring fapa hi khen beh turin an man tir dawn a ni, a ti a. Chumi lai chuan Puithiam Lalber Kaiafa an tia inhual chhung kawt laiah chuan Puithiam Lalte leh Vantlang upa te chu an inkhawm a. Isua chu ngamthlem a man a, an tihhlum theihna turin an inrawn a. Nimahsela, Kut chhung chuan ni suh se, chutilo chuan vantlang zingah buaina a lo awm dah ange, an ti a. Bethany-ah Isua hriak thih. Tin, Isua chu Bethany khuaah Phar Simona ina a awm laiin hmeichhe pakhat alabasta bawma hriak rim tui to tak kengin a hnenah a lo kal a, a chawkil laiin a lu-ah a lei a. Nimahsela zirtirte chuan chu chu an hmuhin an thin ur a. Eng atan nge hetia a tih boral mai mai ni? He hriak hi man tam tak a hralh a, mi retheite hnena pek theih a ni si a, an ti a. Isua erawh chuan chu chu a hriatin an hnenah, Hmeichhia hi engah nge in tih buai ni? Ka chungah hian thil tha tak a ti a ni. Mi retheite chu kumkhua in hnena awm an ni alawm, kei erawh chu kumkhua in hnena awm tur ka ni lo. He hriak rimtui ka taksa a a leih hi phum tura mi buatsaih turin a ti a nih hi. Ti tak meuhin ka hrilh a che u. Khawvel zawng zawngah khawiah pawh he chanchin tha hi an hrilhna apiangah he hmeichhe thil tih pawh hi amah hriat rengna turin an sawi ve zel ang, a ti a. Judan Isua mantir a remti. Chumi hnuah chuan 12 te zinga mi pakhat Juda Iskariot an tih a chu Puithiam Lalte hnenah a kal a, Amah chu ka mantir ang cheu a, enge mi pek ang? a ti a. Tin tangka 30 an buk sak ta a, chumi chinah chuan mantirna remchang a zawng ta a. A zirtirte nen kal hlen kut chaw. Tin chhang dawi dim tel loh ni ni hmasa berah chuan zirtirte chu Isua hnenah an lo kal a, Kal hlen kut chaw eina turin khawiah nge buatsaih sak che ila i duh? an ti a. Tin ani chuan, Khawpuiah tu emaw hnenah kal ula, a hnenah, Zirtirtu chuan ka hun a hnai ta a, ka zirtirte nen kal hlen kut i inah kan kut ange a ti e, va ti ang cheu a ti a. Tin Isuan an hnena a ti angin zirtirte chuan an ti a, kal hlen kut chaw chu an buatsaih ta a. Tin khua a lo tlai lam chuan zirtir 12 te nen chaw an kil a, tin an ei laiin ani chuan, Ti tak meuhin ka hrilh a che u, in zinga mi pakhat hian mi man tir ang, a ti a. Tin, an lungngai ta em em a, a hnenah, Lalpa, keimah em ni? an ti ta theuh a. Tin, ani chuan, Thleng mi zenpuitu ngei chuan mi man tir ang. Mihring fapa hi a chanchin an ziak ang tak khan a kal dawn a ni. Nimahsela, mihring fapa man tirtu tur mihring chung chu a pik e. Chu mihring chu piang suh sela a tan a tha zawk ang, tiin a chhang a. Tin, a man tirtu tur Juda chuan a chhang a, Rabbi, keimah em ni? a ti a. Ani chuan a hnenah, Ni e, a ti a. Lalpa zanriah. Tin, an ei laiin Isua'n chhang a la a, mal a sawmsak a, a phel a, tin, zirtirte hnenah chuan a pe a, La u la, ei rawh u, hei hi ka taksa a ni, a ti a. Tin, no a la a, lawmthu a sawi a, an hnenah a pe a, In zain in rawh u, hei hi ka thisen, sualte ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. Nimahsela, ka hrilh a che u, ka pa ramah nangmahni nena a thar kan in ni a thlen hma loh zawng, tuna chinah grape hrui rah ami hi ka in leh tawh lovang, a ti a. Tin hla an sak zawhin an chhuak a, Olive tlangah chuan an kal ta a. Petera'n Isua a phat tur thu. Tin Isua'n an hnenah, Zaninah hian in zahin ka chung thuah lung ni lovin in awm vek ang. Biram vengtu chu ka vua ang a, biram rual chu an darang tih ziak a ni si a. Nimahsela, ka thaw leh hnuin Galili ramah in hmaah ka kal ang, a ti a. Petera erawh chuan a hnenah, An zahin i chung thuah lung ni lovin awm mahsela, kei zawng lung ni lovin ka awm tawp lovang, tiin a chhang a. Isua'n a hnenah, Ti tak meuhin ka hrilh a che, zan inah hian ar a khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang, a ti a. Petera'n a hnenah, I thihnaah chuan thi ve dawn mah ila ka phat tawp lovang che, a ti a. Chutiang bawk chuan zirtirte zawng zawng chuan an ti ta cheu va. Gethsemane huana Isua chawngchai. Chumi zawhah chuan Isua chu anni ho nen hmun pakhat Gethsemane an tih chu an thleng a. Tin, ani chuan a zirtirte hnenah, Sawta ka va tawngtai chhung zawng hetah hian lo thu rawh u, a ti a. Tin, Petera leh Zebedaia fapate pahnih chu a hruai a. A lungngaiin a lo mang ang ta em em a. Tin, an hnenah, Ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni. Hetah hian awm ula, mi venpui rawh u, a ti a. Tin, tlemin hma lamah a va kal hlek a, a bawk khup a. Aw ka pa, a theih chuan he no hian mi pe lul rawh se. Nimahsela, keima thu ni lovin, nangma thu thu ni zawk rawh se, tiin a tawngtai a. Tin, zirtirte hnenah chuan a lo kal a, anni chu muhilin a rawn hmu a. Tichuan, Petera hnenah, E khai, nangin darkar khat pawh mi venpui thei lo a ni maw? Thlemna a inluh loh nan inring rengin tawngtai rawh u. Thlarau zawngin a peih a, tisa erawh chu a chak lo a ni, a ti a. Tin vawi hnihnaah a va kal a, a tawngtai leh a, Aw ka pa, ka in lova hei hian mi pelh theih lul loh chuan nangmah thu thu ni rawh se, a ti a. Tin a lo kal leh a, anni ho chu muhilin a rawn hmu leh a, an mut a chhuak hle si a. Tin a kalsan leh a, a vawi thumnaah a thusawi ngai sawiin a tawngtai leh a. Chumi zawhah chuan zirtirte hnenah a lo kal leh a, an hnenah, Tunah zawng muhil ula, chawl tawh rawh u. Ngai teh u, a hun chu a lo thleng ta a. Mihring fapa hi misualte kutah an man tir dawn hi. Tho ula, i kal ang u. En teh u, mi man tirtu tur chu a lo hnaih tak hi, a ti a. Isua an man. Tin, a la sawi lai mekin Juda 12 te zinga mi pakhat chu a lo thleng ta a. Ama rual chuan puithiam lalte leh lehkhaziaktute leh upate hnena ta mipui tam tak khandaih leh talh tum kengin an lo thleng bawk a. Tin, a mantirtu tur chuan chhinchhiahna tur a lo hrilh lawk diam a. Ka fawh apiang chu amah a ni ang, man ang che u, tiin. Tichuan Isua chu a va pan ta nghal a. Chibai Rabbi, tiin a fawp ta ngawih ngawih a. Tin, Isua'n a hnenah, Thiana, i rawn kal chhan chu ti rawh, a ti a. Chu veleh Isua chu an chelh a, an man ta a. Tin, ngai teh, Isua hote zinga pakhat chuan a kutin a ban a, a khan daih a phawi a, puithiam lalber bawih chu a sat a, a beng a sah thlak sak a. Tin, Isua'n a hnenah, I khan daih kha a dahnaah dah leh rawh, khan daih ruaitu zawng zawng chu khan daih vekah an thi dawn si a, Tunah pawh van tirhkoh sang ruk hmun sawm leh hmun hnih aia tam zawk mi rawn tirh sak turin ka pa hnenah ngen thei lovin mi ring em ni le? Nimahsela, ngen ang ila, engtin nge Pathian lehkha thu hetianga a lo awm tur thu hi a thlen thei ang le? a ti a. Chumi lai tak chuan Isua'n mipuite hnenah chuan, Khan daih te, talh tum te kengin, suam hmang man tur ang maiin min man turin in lo chhuak a ni maw? Pathian biakinah nitin zirtirin ka chhu thin a, min man si lo va. Nimahsela, zawlnei lehkha thu te chu a lo thlen theihna turin heng zawng zawng hi a lo awm ta a nih hi, a ti a. Chumi lai chuan zirtirte zawng zawng chuan amah chu an thlah thlam a, an tlan bo ta vek a. Sanhedrin hmaah Isua an hruai. Tin, Isua mantute chuan puithiam lalber kaia fa ina lehkha ziaktute leh upate awmkhawmnaah chuan ani chu an hruai ta a. Nimahsela, Petera'n hlat tak atangin amah chu a zui a, puithiam lalber inhual chhung kawtlai thlengin tin a va lut a, a tawpna hmu turin chhiahhlawhte zingah a thu ve a. Tin, amah an tihhlum theihna turin Puithiam lalte leh roreltu ho zawng zawng chuan Isua hekna an zawng a, hretu der tam tak lo kal mah sela an hmu si lo. Nakinah erawh chuan mi pahnih an lo kal a, He mi hian Pathian biakinn hi chhiat a, ni thum chhunga sa leh thei ka ni a ti e, an ti a. Tichuan, Puithiam lalber chu a ding chhuak a, a hnenah, Engmah in i chhang lo maw? Heng hian an hekna che hi engtizia nge ni? a ti a. Isua erawh chu a ngawi reng a, tin Puithiam Lalber chuan a hnenah, Pathian nungchalin thu ka pe a che, Krista, Pathian Fapa chu i ni emaw, min hrilh rawh, a ti a. Isua'n a hnenah, Ni e, nimahsela ka hrilh a che, tun hnuah mihring Fapa hi thil tih theihna ding lama chhu a, van chhum chunga lo kal in la hmu dawn a ni, a ti a. Tin Puithiam Lalber chuan a silhfente a pawt thler a, Pathian a sawi che ta, Hretu dang engah nge kan ngaihtuah ang? Ngai teh u, Pathian a sawichhia zia chu tunah in hre tawh e, engtin nge in ngaih? a ti a. Anni chuan, Thi tlak a ni, tiin an chhang a. Tin a hmaiah chil an chhak a, an hnek a. Thenkhat chuan, Nang Krista tuin nge beng che min hrilh rawh, tiin an beng a. Petera'n Isua a phat. Tin, Petera chu pawnah inhual chhung kawt laiah chuan a thu a. Tin, nula pakhat a hnenah a lo kal a, Nang pawh Isua, Galili rama mi hnena awm kha i nih hi, a ti a. Ani erawh chuan, I thusawi chu ka hre hauh lo mai, tiin an zah a hmaah a pha a. Tin, sumhmuna a va chhuah veleh nula dangin ani chu a hmu a. Chuta awmte hnenah chuan, He mi pawh hi Isua, Nazareth mi hnena awm kha nih hi, a ti a. Tin, chu mihring chu ka hre lo tiin chhechamin a pha leh a. Tin, rei lo te a chinah a kianga ding te chuan Petera hnenah, Nang pawh an zinga mi i ni ngei mai, i chungah a hriat alawm, an ti a. Tin, ani chuan, Chu mihring chu ka hre lo, tiin an chhia inlawhin chhia a chham ta a. Tin, ar a khuang ta nghal a. Tin, Petera chuan Isua'n, Ar a khuan hmain nangin vawithum mi phat ang, a tih thu kha a lo hre leh ta a. Tin, a chhuak a, a chap ta zawih zawih a. Lalpan a thu thianghlim kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Vawiin Lalpa nen ni len nuam vek u le.